Beise na po thei lo na hmuna zirtir tu pakhat hi beise na eng chi turin thingtlang khote takte lam apana tlang ram khote takte re duka hian alo thlenga heta hian a tonhria ten anun ati dang lam hlen zia chu kan ngai thladon ani filmbul janna chuan chaina ram tlang sang tak munam tham em mai hi alo langa amoi lutuk chu lemziak ang mai ani bas pakhat kongkwal taka atlana bas chunga chuan me chenel mel tak a chuang bok a hming chu Miss Lin ani bas chuang hawa chuan mihring a in bek le bungrua atam zoka heta chuang te hi an kholam pan vek tur te an ni bok revak lawa bas chu tlang le ra ding ta a Miss Lin chuan a bungrua apoma a chuka ading ngoi renga tu emo anga kani re laute a electric bike pakhat aron dinga pa kum upalam deuh hi aron kala Miss Lin ini ti in azota Miss Lin chu alo bungat mai keima hi he khwa a primary headmaster kani a atia katlai pal hlau maya kati pal tak zet ani ti in thupa a choi bok school ma mo kalo le kwal she palom mole anti zui boka Miss Lin chu bike nunga achuanga an pani chuan kholam an pan dun ta a anin biak na atang chuan Miss Lin hi khwa a school pakhat che omna a zirtir tu thar ani tur thu le headmaster ngi in aron shwai thu kan she thei ome Miss Lin hian music azir china wangin headmaster chuan no pangte music zirtir tu ni tura angai wangin kumtam tak chung alo khar to music room chu a hun saka chung lam chu vutin a bom khat feka puana khu piano hlui to tak alo ombok headmaster chu a phur mel em maya ma se Miss Lin chuan odam dia hian music lo chu engkim ka zirtir thei ati a chumilai tak chuan anu angai to chuak zui bok chumi nuwa headmaster chuan Miss Lin omna tur pindante chu a ko hmu a chwa san ma in engpo imamo chu min shil zel don nia ati bok Miss Lin chuan a pindan chu angai na hle a thu dik tak chu thlathum kalta khan anu aborala khopui nun ha thlak le beng cheng tak hi aninga anu angai ema bangin aril rutot lutukte ti zia omnan kholla taka zirtir tu na hi hazong ta hi ani sum nga tak chung kwa atanga selian an ni a ma se sum chuan alungai na atidam thei chuang lo chumi zan chuan chu elain headmaster chuan Miss Lin chu zirtir tu dang pahni Miss Tian le Mr. Wu te hna ain mel thia tira cho anei kham nuwa Miss Lin chu apindana amu a khopui pon lam mun re tak chu nuam ati hle a ma se re laute a thom a shele ta a me en akenga azong kwala churi chu music room khar to sa atanga lo chhuak ani kong khar chu lokin ain kal tlat boxi atu ka no pangte chu headmaster nge in music azirtira tape recorder hlui le lekha alhajiak chu akenga azaya ma se azai thiam lo lutuk chu no pangte chuan an lo nui chiama class pona chingin Miss Lin chuan alo thlir renga no pang pakhat do kana kutmanga music lo rem ve eu lai chu a hmu mai lo a hming chu Jane ani chotlai no pangdang chu anin fiama Jane ero thingzara achungoi rengthung Miss Lin chuan mak ati ril ru hle a zirtir tu dang pakhat chuan Jane chanchin ashila Jane nu chu kumhni kalta khan aboral to a apa chu khopui lama na athok thin ani Jane chu anu nen an lo kho sadun na sa in an in ngai em bok thina ma se anu aboral nu achang khan Jane chu achong to ngai mi alawa angoi renga amal ngoi thin ti in alo shil chu thu a sha chuan Miss Lin ril ru ana hle a chumi nuwa Miss Lin chu atla zirtir na ma saber peturin ain pe ta a blackboard ta aming aziaka no pangte chu an ming soi tura ati chuan an loading zela ma se Jane hun alo thleng a ero chuan angoi rengthung no pang pakhat chuan Miss ani hi atong theilo ati a midang pakhat le chuan nilo Miss atong theilo nilowin kumtam tak atong to lo zo kani alo ti bok Miss Lin chuan engwang in nge ama bera achut velo ati a no pang pakhat chuan headmaster dan siamani hi mark mo chadan zelin kan chu china ati chahau chu amalama ati chehau chu hnunglama ati a headmaster po chuan pona dingin alongai threnga Miss Lin chuan katla sa chuan du na hmun hmuna in thu theye headmaster kalo bedon nia ati nge char bok
naupang te chu English thumal soi tura ati hnuwa Miss Lin chuan dairy te Jane hma a ada a ichong du lo chuan heta hian iziak mai don nia ati bok Jane chuan pencil chu ala a nu ti che aziak class azo hnuwa Miss Lin chuan headmaster chu a huana thlai enkol lai ava hmu a mark awanga naupang te thut dan isiam hi kapom lo anril ruwa pressure ipinasal tuka avati a headmaster chuan en mang hlei lo chuan ila thar lu tuka ila shi chiang lo ani he dan awang hian naupang te chu malama thut an du awangin an zirna sa jok ti a Miss Lin chuan engma asoi zom to lem lo school ban hnuwa headmaster chuan naupang te hnena chuan thlai asima Miss Lin chu khochung phang turin a chuak bok chumilai chuan azir lai Susan naupom chunga hnathok chu awa hmu a anu le pa ero an boral to api le pu te nen an oma api le pu te chu apui thin ani Miss Lin chuan note chu apom dona ma se a chapna sel tuka Susanin alak sak le ngal chumi zana chuan Miss Lin chuan anu thalak a en le a chumi hnuwa ri a shele ta atlan chuaka ma se tuma a hmu le chuang lo atu ka zirtir tu dang te hna ashila Mr. Wu chuan ka shil thin chewa piano ri ka shi thin ka tia nangnin in oilova tharau ani nge yang atia Miss Tian chuan a hauta a chum vel bok chumi hnu a Miss Lin chuan headmaster office atangin music room cha abi ala ru a ava honga alu chuan piano vutbom vek chunga kut nu tharlam a hmu a athin a phudup tup mai adap kwala kongkhar hnung lam chu chung lam atangin ain kalbok tuma an lu thei si lo klasa chuan mi pa le hmeichhia infiamna competition a buat saya Jane chu atong theilo awangin mi palam jok chu an chaklawa Jane chian pakhat chu athina rima anama a hau chiam bok ma se Jane chuan a chang lo angoi renga athing du ber bul lama avatlanta a headmaster in alo hmu chuan class itlan bo le to animo ti in a hawa ma se Miss Lin alo thlenga a chan ngal ma se headmaster chuan Jane chu music room a bol hlo te ti fai ti rin a shem ta thawa Miss Lin chuan Jane kut avwana an pahnih chuan antifai dun ta a Jane ha mela hmu chuan chol turin a shila ma se Jane chuan ngai thlovin a thok char char tho Miss Lin chu akyanga vokalin katlasa chuan ichonga ngai lawania ma se itlan bo to tur ani lo ati a Jane chuan a en ringa chang lo ma se a shetiam ti a mela changin alang chumi zana chuan homework notebook a en lain notebook te chu abal em a chumal bet te po alo om atu ka headmaster hne na pe a ado kana chuan nu le pa tin mu khom na tur notice a hmuwa alom kher mai ma se headmaster chuan hei hi dan pa ngai mai ani naupang te hian nu le pa an nei lova he school a hian kan thu khom ngai lo bok ati a Miss Lin chuan apui mo lutuk nu le pa an om lawani pu in pi le putal an omang an notebook ka ena karil ru kal thui hle in lama en kol an ngai tak zetani mu the nge ka du an chung te hi ati a headmaster chuan idu du danin tiro ati bo atu ka naupang te chu nu le pa te som na le kha apiveka meeting ni a chuan an local thahle pi le pu te an tam bera ma se an ti luam hloma kelte thlengin an shwaya ma se tu ma chuan Miss Lin thu an ngai thalo headmaster alo lu ve le ero chuan an re duk maya heng naupang te homework bu hi han en ve te u a balu tuka fai takin da sakchin tur ti in afuya atopa Miss Lin va enin soibel du inem ati a Miss Lin chuan I soi zong kha tha e ka soi to lo mayang ati a meeting azo hnuwa Miss Lin chuan Jane ma a dairy ada le a engwang in nge nang ma enkol du te an local ve lo ati a Jane chu angoi reng chuta Jane hong sira aliam a hmu chuan engtin nge hetiang hian in hliam thei ti in azot ngala doctor hne na ashwaya doctorin atwam hnuwa in lama shwai hola uluk takin enkol chhun zomang che ati a clinic atanga han chwa hnuwa chuan Jane chu akal masa a Miss Lin chuan akut avwana inu le pa te ka hmudu ani ati a Jane chuan a chang lo I chanchin ka shat bel du ati le a ma se Jane chu alangoi reng chu mi zan chuan Miss Lin chuan headmaster hne na Jane in lam address azota chuta chuan akalta a mi pa pakhatin kongkhar alo honga
keimah zen zirtirtu kan ni a tiin a inhmel hriat tira chupa chuan alo lawm thiam em bawk Miss Lin chuan zawna a zaw tanta a khawpui a tam zawk tih ka hria a chum thawh chhuah pawh a pawimawh tih ka hre thiam e mahse naupang enkawl hi na pawimawh tak ani ve tho sin a han ti a chupa chu an nui dam dapa zen pa pawh chu thu tho chuk hrilh fo thin chuta a insawi fia a mahse ke chu zen pa ka ni lawa zen pa hi khawpui a lain keiman zen a hi ka lo ngai sak thina ni hnih dana ka kan thin amamu a piang ka lei sak thina apa in puisa min lo thon thin bawk tin ke hi he khwa a khawtlang hruai tu ka ni boka ati a tichuan apa in a puisa thon chu zeina hnena a pe a kal turin a inher ta a Miss Lin chuan alo danga engwangin nge zeina hi a tong theilo a han ti a khawtlang hruai tu chu a hmelangui ruaya khawpuia hospital a pawh ka hruaya doctor thaber ber ten an chika mahse an soidan chuan a shoka pawh engmah thalo le buaina tur an hmulova ati a hnuah chuan zen pa kha na awangin khawpuia reng thina chu wangin zen khawvel zong kha anu che kha ani a tin anu achana tang khan he naupang hi amal lutuk to a tuma dang a beto ngai lo ani ati a atuka Miss Lin chuan zen chu na taka tangin a thlir renga infiam na hmuna te class chunga te khoi hmuna pawh ngawi rengin hmalam a en thin zen hian tuma a be ngai lova a ti buai ngai hek lo tuma a be let ngai lova ngawi rengin a thu mai thin ani chumini chuan headmaster chuan maths class ala a mahse a zirtir dan chu a har em awang in naupang te hmela chuan an hre thiam lo ti a lang bawk Miss Lin chu class avalutin principal chu a beta a sir iphal chuan he maths class hi keimang kalo zirtir ve lok zawk ang chu ati a headmaster chuan lom takin alo phala Miss Lin chuan maths boyna chu olsam te in a han choka naupang te chuan an man ngal vek headmaster chuan alo en renga angai a tha hle tin chu mini a chuan voi khatnan zein pawh chuan angai tuana a hmang ve em ti a hriat bawk chumi zana Miss Lin chuan anu video hluite a en le a chuta thule in piano ri chu a hrele ta a atlan chuak ngala chumi lai tak chuan headmaster pawh a ron tlan chuak ve ngal bawk an pahnih chuan music room a an luta an zong kwal vela mahse engma an hmulo kawngkhar hnunglam chu chung lam atangin a inkhala hmalam pawh a inkhar vek headmaster chu a hrilh a hai em mai ani atuka Miss Lin chuan piano hlui tawh chu a siam tha tira chumi zan chuan torch kingin music room pawna a thu a vuin zan hian he thuruk hi ka hai chuak dawn ani ati revak lawa a hmuta a putte takte pakhat hi a ron phar chuaka tuemu in piano chu a ron tum tanta Miss Lin chuan thawm dim te in ava pan hnaya mahse tihpal thil thu in thawm a nei pal hlau mai chuta a hmuta a zin nge mai kha alo ni atlan chengal mahse Miss Lin chuan kawngkhar hnunglama a in kalh tlat an tih thin chu an nor honga chu mi kawngkhar atang chuan zantin alo lu thin dan chu a hmu chuak ta ni thuruk chu highland ani ta atuka headmaster chuan homework ati lo wangin zeina chu vuak alo tuma Miss Lin chuan alo dang vata khonga in zeina hi volo sham ro ni sari che hun min pela zen hian mani in a homework ati nge yang ti ka tiama che ti in angena headmaster chuan alu athinga chu thil theilo kumtam tak ka hre to alom he naw hi ati a Miss Lin chuan headmaster hian zen angai na lo ani ang ti angai to ta a chu wangin class a zo hnuwa eitur apaken saka pek atuma headmaster chuan atna a thaw mul lain a ena min tham du wanga mi ti in alo zot ta muka chu thu chuan Miss Lin ril ru atina hle a ti chuan headmaster chu adinga chang chu a pe a mahse Miss Lin chu a ril ru anat em awangin akal son ta ni chumi zan chuan chu ei lain zirtir tu dang pahnih chuan Miss Lin hmena headmaster chanchin chu an hrilh ve ta a Miss Tian chuan dam te hian headmaster hi avin thin em awang hian ingai dik lo ni in ka hria a mahse naupang te thatna tur wang chaw ani ati a a soi zom zela a hma in zu a in na sa thei em a mahse kumtam taka liam to a ngei maka a zu in na ai puisa kha a khol zawk chara chumi poisa chuan naupang re thei te tan lekhabu a lei sak thina
heng naupang te hian an mahni lehkhabu hi an lei ngai reng lo ama tih sak vek a sin ti in a han hrila khawpuiah hian an sawn chhuak thina hmun nuam zawkah thawhna hun a ngah tawh khawp mai mahche he khua a naupang enkawl tuam lo te awang hian kum sawm thum chung he khua ah hian a awm tawh a chhungkua pawh a nei hran lo biak tur pawh a ti bawk kum tam tak kal ta ah khan he school ah hian naupang pali panga chiah an awm thina nu leh pa ten hna an thawh tir a school an kal tir ngai lo headmaster chuan in tin a fang kuala an hnenah chuan a ngena school kal tir turin an fa te chu a ti thin ani tichuan zain lam a sawi kai leh a he naupang hi apa in vokvulna ah thawh tir a tuma mahse chu kan headmaster hian ngai ngam lovin a thla hnih hlawh chu apa chu a pet vek a hruai chhuak leh anih hi a ti bawk miss hian chuan miss Lin a en a headmaster hian naupang te hi a fa te ang vekin a en a a nei ang hi an tan a seng vek thin a ti a chu thu a hriat chuan miss Lin chu a mit tui a rawn hnam a he pa hi paro pui tak ani kalo hre thiam ngai lova ti in a in ngaih tuah ta.